clear tu te in za in chi bai le vek ule tun tum kan video tan chuan changkha hi ama sabera tan han enkwal vele don taila acha ange an changkha hi ara lian chi sei chi khania hei hianan sen to ni ara hi an dom khop mai hei he lai te po hi ai changkhara ti hian an tui hnai reuh khop mai chuan apar te po hi atam ve reuh to khop mai a hei helai kam zon tak bi ka phei chu buk chup mai ni an thlau fai hiau to hei ti hian akara hi chong kan lut lawanga kan rap chiang ti te hlo oma changkha hi an lo zam na sa thin khop maya tun hi apar anom tana asen ra sen anom tan mek boka chuti mek lain an la par chau a an la sen don chau an la ron ra don chau ani hmel boka ni hei he lai po hi leya an lo ra ni hi a zam na chang lo hi anom nual ti a hriat a hei leya te po hian ti hian an dua hlo mai ni ta tlema tunlai khovel survival of the fittest a kanom an tiang deuh hlekan changkha po hi survival of the fittest a fit deuh ho hi chu hei an kang ok mai ni ti hian helai bi ka hi hung khat na ania chuan helai hianin alenin kan tile boka khi lai thlengkhi le lama po khian toy te a om boka chuan hei he lama hen te na chuk thla a khu lai thleng khu ti khuan changkha ti hian ara sei chi ara lian chi kan ti kha an han bei ve ni he tiang chi hi mak reuh khop maya a to reuh phiana pek khat za som nga an tia bazar thlai chi zor na vela te po leidu te kan om ve takin ti du te kan om ve takin za som nga an tia abu bul khata muthum te tu phei chuan bul som ni po dei lo ni som panga kha daim o ka hre chiang lo ka chhiar chia lo wa som panga po kha a dei chia lo deuh ni in ka hria helai hi ka hriat saw lo chuan pek li anin ka hria ka tu chawa hei ti hian an lo zam ve na sa to maya a par te han en veila hei a eng chak mai ni ti hian par hi atlang puin thlai reng par hi an eng deuh tlang puin in ka hria thlai par eng rong eng lampang nilo kan hria ni chuan komena te soila apang par ros ti vel nilovin a thlai bik heng tiang ra chi hi anon par reng hian atlang puin an eng deuh zel nin ka hria a kei chuan ka hmu china chuan chumi ti chian nan pakhat han la vele taila helai hi fangma hmun te ni a helai fangma hi an tha thei to lo tura ka ngai ania mak ve reuh khop maya thlai chi ka lei tumin ka lei hnem deuh hle ka fangma chi hian min bela mani ei khop tur tar te kan tu ve reng nge lo puitlin thei takin ti kha ka nia tian an lo puitling ta phian maya chuan hei an par na sa to hle ni fangma po hei eng tuar maya hei he lai hian a sen ara sen te takte heng he fangmal ra lian pui chiang khan ni lova ara te chi an nia chuan hei he lai hian kan lo chinang ngaro hi chu ala te deuh ma ni ting khan ania o he lai mi hi kan lo nga kan eyang hei te hi kan lo nga na bal de deuh hleka ma se kan hru mai don ni kor hian hei a chung an no sin an no suk mai ni tui don
an ei chin nga mẹ hàn pol ang mấy lom lẹ à hang tui lắm chuan helai hi vai mim hian en ve le pa lok tai la hen lian ve to khop mai vai mim pa heng hi ka tu ma sak hawn nia tui khop mà chuan helai hian vai mim thau kan tua mi bel te hi kan siam bel nia man ni loka karam sain rin mi khan hei ti hian ron trau ve le to ni ro tui atla tha boka an nge char char khop mai phang ma po hang tui vai mim heng lai mi phai chu ka chen to hlom lo ni he in lian tol to khan nia asat ve thleng an tram hun thleng khu kan en chin lok kulai ku phang ma le changkha hau khan ni a apia son alu tlema zong an ti waka chuan helai hi borsai be mun khani le a chuanin heng hi hei bong tu thlo ne na kan le khania soi le soi nu soi le tai la khol kan nei lawa bong kan nei hek lawa chuwang chuan mi hring bong tu thlo in heng bial chung hi kan let veka ti hianin vaimim a len hian kan siama thian vaimim kan tu ta ni hetia le hi tangkai na em chu hei tun thleng hian hnim po tur alo om lo reng renga a hnu le zel hi a ol sam em mai ni a ol sam pha a ha dam thlak lei lai chuan a ha thlak tak zet amaro chu han ti zo che a hian tian thlai ten chawa a ha dam thlak em mai ni ti hian hnim po ron trau le ta po ni se ol sam to dona hnim nem vekani dona helai mun hi te phai hi chu di a trau tam le zola chuwang chang khang kha kan kar phok veka ni aron trau le an omani point ol sam te kan pot zung thei to mi doni kut longin chuan helai hi a hma deuh hleka bial tuna kan enzo tak chia ma akan tu khani a vai mim thau ti han hei len hen kan siama an moi ve reuh khop mai hei ti han so lam thleng son so heng te po hi bong tu thloa kan lei le vek khani a kan chaw le kan lei le chuan a thlangah hian borsai be hi kan hmu thein thar narin oma la chiang na tuk lo ila bin te po hei ti han zam ve na san ra tanan par ve mek bokani to ana chuan hei an tam hian dong tha khop mai a feren fekan nia heng hi ala thlia thei lo deuh hleka suat hi kan du tok to ri a kan suat thol thokhat to a kan suat na ringot po hi kan la than hem ve ni hei heti tiat pui hi non nia heng te hi hei an ron len nakin an ron kan deuh hlek huna a thlia thei huna chuan an ron tha chho tur ngai lan dong lo mai ni kan tun tum kan huan thlai en kol hi lei tha engma kan mang lova ri ana kum som pathum chuang kapu te kanu le pa te hoin an en kol to lo khoi to lo khani wangin le thokhat a tha thokhat tura kan ngaia chuwang chuan ti hian lei tha kan mang lo reng ani an dong tha em maya rin ang nge yin hei an champo an lo tha phiana pathian zara tluang te ni chuanin
kar le lampang te chuan thliah tura mual te pawh chun awm ve thei tawh turah te pawh ngai la a tha awm e chuan thlang lampang khu chu kan fang rih lo anga kinah ni dangah te kan la rawn lan tir ve le anga khi chhak lampang mau in phun te pawh khi bin vek an ni a chuan hei tihian vaimim kan tlar chho kha ni a borsai be lehlamah chuan khi lai khian changkha te nen tiang kan bei ve nual mai ni helai hi atok nan han en le luk taila mai an he lama hian vei lampangah hian kalkawng sir lamah hian kan tlar chho vek bawk kha ni a heng mai an pawh kan sik nasa ve tawh hle ni mai an pawh hian dawng tha tawh khawp mai a ruah tui a tam ve thaw khat tawh bawk nen tihian pathian zara a tluang te nih chuan mai terah hralh tur zuah kan tuma rah tir teuh kan bei sei a eng emawni a an dawn ni helaiah hian hei behlawi kan tuh bawk a hen to nual tawh bawk a ni behlawi pawh to tha reuh khawp mai heng hi behlawi nia kha video toy te kan hna thaw chawlh pah lekin kan rawn la ni chhun kan chawl mek a tun hi chaw kan fak zo chia chumi pah chuan chawl hahdam pa in ngan rawn la kual lawk ani e ole tikhan kan duh tawk le ri phawt anga thlir tu te ani lo le ni le vek phawt mai ule